Semi final vawi hnih thleng tawh ve ve an ni tlat mai. LPS Pro Fight Boxing dan hnuaiah tha takin khel turin ka hriattir cheu a, dan lo a inhnek a nih chuanin hrem in ni ang. Zawhna awm em? Awm lo maw? Pawh hian Biakkima pawh hian chhiar tur a nei nual a, remchangah ka ti. Kan la chhiar tur a ngai taila tha nge inhnek ian phawt mai teng. Anni pahnih hi kan sawi tak ang khan Pro Fight ah semi final tum hnih lo thleng ve ve tawh an ni a, semi final bak la pal tlang lo ve ve an ni a. Zion ah hian semi final thleng turin an khingpui. Hi hneh an tum ve ve dawn ni, an hma mi te hi maw? Pakhat chuan semifinal vawi thumna atan thleng leh phawt dawn chu nia. An ni phawt mai. Aw, an height len rit chu in ang tawk viau a, amaherawh chu Biakni hian weight advantage chu tlem a nei a. Aw, enge a chhawr tangkai thei ngem? Weight advantage nei pawh hi i tihrawl lam a ni lo, thau ni chuan awmzia vak awm lo thin a, engin an dawn. Lalduama hi vei dak a ni a, Lalbiakni a ding a ni thung a, umm a ni ngam khawp mai a, a ni pahnih hi boxing khawvelah chuan mi khaw lo viau a, an skill te pawh hi nang tawk viau tur a ngaih a ni. Aw aw a kuthlak pawn a dun a, an inhnek thawi fua fua tawh mai, a inpawm chilh nghal deuh chawt chawt a, round khatna atangin. Aw a in ve a, an fimkhur dun viau mai. Biakni an hneka thleng lo a, an hnek thleng lo leh a, aw Lalduama slip pahin lehkha park a ding counter lo pe a, a fu em ka van hre lo em. Aw an vei a vei thelh a, eh inpawm lam hna hmasa an nei vang ve dawn a na, a intha then leh a. Aw he a inveng a inveng thiam tawn dun viau mai a inhnek fun harsa dawn avang ve an khel dan chu. Aw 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 e buin a dawng ang hle mai an inkuah bet leh phawt a. Chiang taka dawn na la awm lo ni maw? La awm mang lo. Sawng khan aw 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 buin a dawng kha chu aw a red a charang deuh hlek zawkin a lang a. Sawng khan ni hi chu boxing ah chuan mikhual lo viau ve ve a. Aw national ah pawh sulhnu lo hnuchhiah ve ve tawh a ni bawk a, a thiam pawn thiam a ni. A inveng thiam ang fimkhur dun khat mai aw. Aw Lalduaman counter attack mawi takin a lo bei a, a fuh chiang chiah lo ni awm e. Umm an hnek leh a, duhdah deuh hlekin red in a lo bum awlsam takin. Aw guard an dah tha dun viau mai bawk a aw e a inhnek tha la inpawm zel mai aw inhnek tawk takin round khatna chu zo dawn ang khawp mai tunah hian second sawm tling lo hun an la nei a aw. A thawkhatna chu zo ta. Silal Duma Durtlang Leitan a ni hi main sponsor AIEC Architecture Interior Engineering Construction te an ni a, tin SLT Lian and Sons dawrpui te an ni bawk a, thilpek petute a nulali Doodleson pawisa a pe a, tin dawrpui a nu biak eng i kekawr a pe a, a nu biak hlunin pawisa zanga Pu Chhantea'n SMLA zanga LBA te nupain Go Fight apiangin an motor-in an hruai thin. Seconds. Clear the A ring. nutei vaireng te incheng zanga pe bawk a ni. Second Duhsaktute, round. thil pek hlantute chungah lawmthu a sawi a ni. Lalbiaknia West Phaileng pawh hi hei thil pek a dawng nual a nakinah kan la sawi sak ang. Inna kan en leh phawt ang. Aw, a intin leh rang hnin a, a inpan hnai a. Aw, aw, e, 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 Lalduanga'n counter mawi tak maiin a. bei thin a, a thleng tawk te pawh awmin a lang. Hnuai lamah an ban a, an ban dun a, amaherawh chu gun dah phui riau aw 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 chung lamah dawm an Blue khan a dawng tlat mai a. Dawng tlat kha chu vawi li vel a hnek hman tlat dawm ah khan maw a thleng a mual mual kha a awm tlat a ni. Aw e Biakni a kun ta a, blue lampang referee Pu Evlani ang an kun loh turin a hrilh a. Anni pawh hi round hmasa lama an tumpui te KO te khan ni tawh a, an vei phawp phawp tawh lo khawp mai a, an fimkhur dun tawh a ni. Aw, Biakni an vei thelh a, a aw min sin a inpawm tlat, min kawi then chawt chawt a. Aw aw Duaman counter a bei thin a amaherawh chu a clear thei lutuk bik lo. Aw he Biaklian right straight in an bei phei zauh a a fuih maw. Aw referee pawh then ngai loin an mahni in tha then a a intin leh a duahman a bei phut a a lo inveng zo tlat. Ding dak leh vei dak an ni a. Aw aw lah chuan an vei an hmu dun thei khawp mai a an vei. Puak pawp pawp mai a, aw. Umm, hnuai lamah Duaman an hnek zo a. Mara chu inhnaih chilh leh ta, a inhnek thei loin. Kual leh ta hle hle mai. Umm. Umm, leh fuk. An bei a Redin buin a bei leh a, mawi takin Red a lo kun a, aw e, aw e e kha chu an dawng, aw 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 an dawng tawn sawk sawk mai, aw eu an va la vai khawng dun ve an chau deuh maw ka tia. An dawng dun a ni maw? Aw dawng dun tlat kha chu, aw tiang lo en danah chuan umm. Umm gas tha tak nen a inve leh a, red a tawlh hnung zawk a tang a, amaherawh chu a lo hnek chhuak ve reng a, aw eh aw eh aw eh a round a tawp a hmuhnawm miah miah hle mai. Lalbiaknia West Phaileng a ni hi Kulikawnah a thleng a ni. Thil pek a dawn te West Phaileng Sangkhat Kanan Branch yma Taitesena Section zanga MUP West Phaileng Unit zathum Lalhmingi leh Duhtea West Phaileng Kanan zaruk Samuel Catering Ramhlut Venglai Cheng Sangkhat Pu Hmingthanga te chhung West Phaileng Kanan Veng Cheng zanga Venghnuai Boxing Club ten phal a thleng a ni. Third round. Boxer te lo chau tawh bawk sia tui te an lei an tir a, a lo liam ve zung zung mai bawk a, tunah hian thaw thum nan bei leh a, a inpung leh a game ngai viau mai an thlak vak lo a. Tunah hian round thumna a ni a, round khat dang hei lo hi a la awm dawn a ni a, aw an inhneh tawk an inbei tawk khawp mai a, chutih lai chuan. Aw Khi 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 Aw An dawng dunin ka hria. Ani tlat aw. Blue hian sawi ang khan blue hian weight advantage a nei zawk a tlemin kg rit deuh zawk a a category khat then chhung rau rau ah khan a vang an tharumah hian a khan lo deuh maw ni aw tih tur nia red hian amaherawh chu tha tak chuan a lo inveng ve zel a a lo counter ve zel thei thung bawk a ni. Aw an game an thlak lo a experience boxers an tih a. Feinting an hmang lo a, direct hit an hmang a, a inhnek pawp pawp mai hnek thlak an awm hnuah. Aw e kha chu red a dak ta. Aw a na hran lo. Aw na chu na lo. Aw a lo amah kha lo awm dak sa ve deuh. Ring kha ngheng tawh si a, back a awm tawh lo ni. Back a awm tawh lo. Aw a hnung tawh zawk a tang a. Blue pawh game hmasa lam. round hmasa lama game a phalo a round hmasa bout hmasa lama game a phalo viau mai a aw khami chak tum khan maw aw ah a nek chhuak fiam tawh a ni tunah chuan nge a tha khek zawk ni aw a intin a aw he aw An opponent te zir hi ni ve bawk a ni. Nia an game hi dang an opponent a zirin game a dang ve viau thin a ni. Nia. Guite pawh ni tho kha maw? Aw. Aw. A inveng thiam dun viau mai a. Nak nen lam hian dap an han dap kual a amaherawh chu a an hnek fuh hlei thei lo. Aw. Buin hnek phei deuh mawlh mawlh a blue lo red a lo kun liam a. Middle weight chin hi chu a ri te pawn ri tawh a, kg 75 a nia Biaknia hi a ri tha nelh nawlh tak mai a nia. Phal chin chiah chiah a ni maw? Aw. Aw. Middle weight a phal chin chiah chiah a nia aw. A aia chung chu ni se light heavy a chho tur maw? Aw. Hnuai lamah red in an dap a, aw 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 red in blue in a chung lamah an bei phei a, a fu ang khawp mai. Umm tlem in ka chhuak a dul deuh ang viau mai ram khat a la hma bak leh nghal a aw. Chau deuh hlek tawh pawh a ni mai thei. Aw fitness tha zawk a pawimawh viau dawn a ni chau tawh chuan kut chhuak a muang a Red in a dawng zauh zauh a a hma a nawr ang chuan a nawr bik tawh lo deuh niin a lang a Red hian marawt chu hei chawlhna turin hun An nei chiah chiah minute khat chhungin an in recover ngai a ni. Aw Samsung special offer hi September ni khat atanga tan kha a ni a, October ni 31 thleng a awh dawn a ni a. Samsung TV leiin a model a zirin car sound bar, sound bar, home theater, speaker, power bank, DVD player, pen drive emaw 2 years warranty emaw i dawng thei dawn a ni. Samsung side by side a fridge pawh i leiin a model a zirin Samsung new edition Galaxy J2 4G handset emaw Samsung LED TV 32 i dawng thei bawk ang. Samsung washing machine eng model pawh i zawrhna dawr hrang hrangah he special offer hi hman mek a ni a. Mizoram tana Samsung authorized distributor awm chhun 316 Plan Solution Chanmari Ramhlun North phone 2341500. Aw a round tawp ber tun hian an tan leh a an in ve leh a aw a che chhe zawk ni chun tum lo khawp mai tlangpui thu chuan an khelh tawh chinah chuan inhne tawk viau mai a in pawm bet leh tan deuh a. Umm referee hnek turin an hui a zei tak maiin red a hnung tawlh deuh a Amara chu rawn bei hmasa tu zawk a tang a biak nen an vei let ve lai Amara chu fu lo umm kut a indan sak a a inkuah a an fet dun viau tawh mai a a inkuah hman in tawh lo aw a inkuah hman in tawh lo hnek a ngai. Minute hnih la awm a. Umm one two in red in a bei a amaherawh chu a pawm chilh nghal a aw ah an chau dun deuh te pawh ang viau mai aw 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 e e guard lo ringawt chuan red kha a inveng seng lo ang kha a dak ta chiang takin a dak ta guard lo in a thle thle a ka sawi zo hman lo aw kut hi Guard lo a thlek a thlek ringawt chuan ven sen chi pawh a ni lo ni. An chau dun deuh hlekin a lang a. A intin leh a. Aw. Aw red. Aw. Tin an bei phei leh phut a. Heu a inkuah. Aw. A inkeuh thlu tep mai a. Blue aw aw blue in dawng ve ta ha chu chiang takin. Aw. A ni pahnih chuan fitness lo tha zawk kha chu awm se chuan an dinhmun a tha dawn tih chiang reng mai a mar chuan fitness pawh in viau nin a lang aw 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 e aw blue in an vai a red a lo thle zauh zauh mawi takin um hnuai lamah an bei la aw chungah red in a bei thung a aw e e an meng tih chu chiang a ni hlek phun bum mawi tawk thei em mai an la bum mawi tawk riau mai tawh An la hah lutuk lo aniang. Aw, ama lo chu saw a thiante tang nem ah bei hle hle kha an chak deuh in a lang a. A thiante ni ngawt mai ta rawh. Aw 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 counter mawi takin red in a lo chhu a. Aw. Guard tha takin dah leh a, tunah second 30 a nei tling tawh lo a, tan a ngai viau a ni. Umm blue in guard in thlah dah deuh a, aw e red corner nge blue corner kan tu tam zawk tih pawh hriat loh a nau hluah hluah mai a. Aw chung lamah red in an bei a, amaherawhchu ka tiang kha just number 2 tan chuan hmuh theih miah lo a ni. Tunah hnek tu kha chu aw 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 second sawm tling lo an nei. Aw e e e e. Tan chhiat hman ni tawh lo. Aw a inhniah tawk tak an ni ni pahnih kha. A hmuhnawm khawp mai. An ni bakah hian light heavy zaina khel khat a lo awm a ni. Ayush hian a tum ber chu Ayush damdawi hmanga mihring hriselna chawisan a ni. Ayush doctor te hi ramhul doctor an ni lo. Bout number 367na quarter final middleweight inhnek kan en zawh takah Justin point an pek dan hetiang hi a ni. Judge number one, 39, 37. Judge number two, 39, 37. Judge number three, 39, 37 niin unanimous decision a chak zawk chu Red Corner Silal Duhawma Durtlang Leitan a ni.